tribal trading clear tu te chi bai vek ule vein hian engma trade kalak lo wangin engma video thei don lawa trading live trading chung changa khan ma se video upload lo rengot khachu ti chi bersi lawa trade kan e mo nei lo mo ni tin hian update katuma wangin vein bo hian ron update nge katuma trade kala lo ngai ta chan chu at zingkara kaplen nang khan market hi kal ta lo ne chuwan chon trade ka initiate thei ta lawa zingkara kaplen dan ber chu market hi ein open no khanin emi resistance ve khatal ava touch ve ang ti karin wang ania a touch chuanin pe kha mo pe chu market akal niam don ti kan rin na ni khamo chu bai kha katum da ma se market hi a thleng chho ta reng lawa chuan chon trade initiate kha a thei ta lo ta plan nga kal lo ni kha chuanin trade la kha omzi om lawa khoila mangai kal don ti kha kan chiang si lawa hemi resistance line a hen ve khat ron si chu ni sela kemarin dana chuna chuk don ti karin kha ni sia ma se ron chho tak si lo chon trade kha kala thei lawa katinge hemi line carry in tin mai the hemi line hi karma salam to chang khanin resistance anga alo man chho char to ani a market en chu veina po khan ve khat lo han touch ta se chu vein po hian respect nge kha karinga ma se chho ta si lawa hei khami line kha poimo sia chu karma salam atangin hei resistance line a ma ve khat ta cha down zel he veina po ve khat ta hian touch ta si se kal thfe tur ania ma hai kal chu kal tharenga ma se touch si lo khani kal thata ne chuan trade kha initiate thei ta lo khani ta chuanin nileng khan market chu ka en nileng ta te chu ani me chuan chanu dar khat vela khan hemi symmetrical triangle pattern hi aron in form ta trade kha katuma maseng form chung nen a break chung nen khanin market in khar hun kho in khar hun khani trap to sia trade kha kala thei ta lawa chuanin symmetrical triangle chungchang he hemi channel a tho hianin a trade dan chungchang kha youtube short da khanin ka upload a in share thim lo chuanin lo en chinula ein soi chiang emema khoi mo site zo a break ani chuan trade kha kan initiate thei ni ti khani ta a break ta nge ta ma se a break hun hi dar thum le minute nga ania market kha mi som panga in khar to don sia chuan trade la kha omzi om ta lo ta ne kalat ta lo ta chuan youtube short ka upload chu lo en ve chinula trade dan kha khamia ka thil upload le voina hemi market structure hi ein angem no trade taila kan profitable angem ti kha lo en ula voin chon trade om thailawa naktuk lam hi option trading a chuanin Thursday tin hi expiry day anita kan option le te kha zero vek do ni naktuka hianin chu naktuka han kan en lenga market hi trading opportunity kha om lengem ti kha kan en lenga om chuanin trade kha chu kan la le nge nga chuanin trade hi kala nge la lo ti hi kan epa hian ka update anga ka mu zoi chunga second som vel ani nga kal la lo ani ti kha in shiat ve theina nen ti hian ka honganga epi asirahan ka danga re lote chuanin symmetrical triangle chungchang chu lo en ve chinula chuanin ka channel hi tam thayang ber min lo share sakula min lo like sakula channel ka start na po hil rei lawa masa hi viewer hi an om ve renga an lo mama an lo shave cha ka ni ti hi a hriat ve a chuanin keima big point improve tur atama communication skills ate in hriat thiam tur angzong te hian ka soi fia thiam lawang ti te hi ka ringa mase keima po ka improve ve zelanga
ang ai chiang ai riat thiam theina nen tong kam po ka in ziranga chuanin comment lama te po hianin eng chung chang ngai in riat tu ti te hi run update ula stock market chung chang hi in lo hre to thinem trading te in lo ti ve to thinem ti te lo sei ve ula chuanin ka content ron da chu hianin thil soi dik lo te ka nem ti te hi min lo correct ve ula ke po hi ti chan na he ala rei lawa nangmani ne na in zir hawa improve chho zel katum awangin YouTube channel po hi ka start ania min lo hriat sakula chuanin atop na bera chuanin in thian te in unau te in chung te tu bula po lo share la chuanin min lo subscribe nge nge do ne kalome